Air India thlawhna chu Ahmedabad-ah a accident tlat mai a. A thlawh chhuah atanga minute rei lo te ah he thlawhna hi tla a ni. A video thenkhat atanga a lan dan atang chuan lei a thlen hian mei alh nen a puak nasa viau mai a. A chhunga chuang passenger 200 aia tam mah chu an thi nia hriat a ni. He thil thleng rapthlak tak hian India ram chu a thawng hle mai. He thil thlen hun hi June ni 12 tlai lampang a nei a, a tlakna hmun hi College Hostel Airport bul lawka awm chumi bulah chuan a ni. A chhunga chuangte hian khawngaihthlak hle mai a, London lamah kal tumin chhungte leh tin chawlh hmang turte a kalte pawh an ni ang an tih tur chu a inang lo nuai ang. Mahse an tawpna chu kha kha ni ta si a, rapthlak khawp mai. Engtin nge khatiang khan a tlak mai theih tih kha zawhna lian tak mai ni ta ni. He thlawhna hi Air India ina an operate a ni a. He thlawhna hming hi Boeing 7878 Dreamliner tih a ni a. Thlawhna lian tak mai a nei a, passenger 250 vel chu a phur thei ni. London Gatwick Airport-ah tum tura thlawk chhuak a nei a. A chhungah hian mi 242 an chuang a, a awmzia chu passenger pangngai 230 an ni a, tin thlawhna chhunga hnathawk leh khang ho kha mi 10 vel an ni bawk a, vaiin 242 a ni ta a nih chu. Heng passenger zingah hian foreign mi an awm nual a, British mi mi 53, Canada mi pakhat a awm bawk a, Portugal lam mi hi mi pasarih an awm bawk a ni. A dang zawng mi 69 chu India mite an ni a. He thlawhna hi tlai lampang dar khat leh minute 38 khan airport atang hian Ahmedabad airport atang hian a thlawk chhuak a. Lei atanga feet 625 a sang thleng chu a invawrh chho hman a ni. Mahse minute rei lo te chhungin he thlawhna hi a tla hniam leh ta duai duai mai a. Tichuan eng thil nge thleng ta tih chu kan hmuh tak ang kha a ni. A pilot hian buaina eng emaw a awm a ni tih a hria niin a lang a, a chhan chuan thlawh chhuah atanga rei lo te ah hian air traffic control ho hnenah buaina an tawk a ni tih hrilh turin call a siam nghal vat a. Mahse thil thleng hi a thlen chak em avangin chhan letna a awm hman lo va. An han chhan let meuh chuan pilot lam atangin engmah thawm hriat tur awm tawh lo, an tla fel tawh pawh a ni mai thei. Kan hriat tur chu tuna thlawhna tlang hi tun hmain a la tla ngai lo niin an sawi a. A tlak chhan tak hi hriat theih ni lo mahse hemi thlawhna vawk kangtu an ti mai a, a tawngkam hi ka hrethiam ve chiah lo va, chumi chu a chak tawk lo niin a lang a. Chumi thlawhna vawk kangtu nawr chhotu a taka kha a chak tawk loh chuan tlak thlak kha an hma bak chu ni mai a. Nitin thlawhna za chuang hi thlawk chhuak ve reng a, chung karah chuan he thlawhna ber kher hi enga ti nge khami a vawk kangtu kha a chak tak loh bik tih erawh hi chu zawhna lian tak a ni ta a ni. Tunah mai chuna chhanna zawng zawng hriat theih a la ni lo va, a chhuitute hian black box an ti a, khami thlawhna chhunga thil record awm thin. Engemaw documentary en thin chuan inhriat lohin khami kha an la chhuak ang a, chuta tang chuan an zawt chiang ang a, chuan engvangin nge hei hi tlak, he thlawhna hi engvanga tla nge ni tih kha chiang zawkin nakinah a la hriat theih dawn a ni. Chumi hun a thlen hma chu miin an rin dan an sawi bak kha engmah thu chiang la awm thei lo a, chu chu ni ang a, e chu chu ni ngei ngei ang tih velah kha thu awm dan chu la ni hrih ta a ni. He Boeing 787 hi Sawi tawn khan tun hmain a la tla ngai lo a, mina an rin pawl tak mai leh him pawl tak nia ngaih a ni tlat mai a. Amaherawh chu he thil thleng avang hian an hming thatna erawh a chhiat phah deuh dawn niin a lang a ni. Tin, he thlawhna hi thlawhna hlui tak a la ni lem lo a, kum 10 vel chauh a la ni a. Thlawhna hi a tlangpuiin kum 30 chhung chu fit taka service thei tur a ngaih a ni a. Chuta tanga kan chhut phei chuanin thlawhna kum 10 a upa chu la upa lo tak a ni. A khalhtu pilot te chungchang lo en lawk ta ila. A khalhtu hi Captain Sumit Sabharwal an ti a, tichuan amah puitu co-pilot hi Cliff Kundar an ti bawk a. A captain ber hi thlawhna a lo khalh tawh zata hi darkar 1100 chuang a ni tawh a, boruaka a awm zata kha tam tawh viau mai a. A co-pilot pawh hi darkar 1100 lai a lo awm ve tawh a ni. Chuvang chuan experience ngah tak mai an ni tih kha a lang reng mai a. Chuvang chuan engvangin nge niang le tih kha zawhna lian em em mai a. Nunna chan tam tak an awm pha a, chhungkaw tam tak rilru na bawk a. Chuvang chuan rin dan lo sawi chiam chiam pawh hi an duh chiah thin lo va, mi thinlung tih nat theihna leh tute company emaw tih chhiat theihna awlsam tak mai, thil sensitive lutuk a nih vangin lo zel din chiam chiam hi an duh chiah thin lo a ni. Sawi tuang khan a tlakna hmun hi Ahmedabad Airport hemi bul lawkah college hostel pakhat building chutah chuan a va tla a ni a, he thlawhna tla hianin building te pawh a ti chhe nual niin a lang a, kan hmuang hian. Chhan chhuah hna theih tawpin an han thawk a, mahse mi zahnih vel chu nunna chan an awm tawh niin a lang a, chung mi chu tutute nge an nih tih erawh chu chiang taka hriat zung zung theih a la nei lo a ni. Sawrkar lam pawh an che vat vat a, Gujarat Chief Minister pawh a dam chhuak thenkhat te a va tlawh nghal vat vat bawk a, tin Minister dang dang te pawh he hmunah hian kalin he chhiat tawhna hi an buaipui nghal vat vat a ni. Prime Minister Narendra Modi pawhin pawi a tih zia leh a thawn zia thu a post nghal bawk a, he chhiatna thleng hian India mipuite a bang a khaih hle a ni tih a hriat thei a ni. Tin, India mipui mai ni lovin ram dang dang hruaitute pawn he thil thleng hi pawi an tih thu an rawn sawi sap sap bawk a ni. Tin, he chhiatna hian Mizoram pawh a rawn thawng tel ve kan ti lo thei lo awm e. Kan Mizo hnahthlak zinga mi nula pakhat pawh he thlawna tlaah hian telin a tan tirah chuan dam chhuak nia sawi nia. Mahse a chanchin update zelah chuan ani pawh dam chhuak zo lovin a thi ta niin an sawi a. Chuvang chuan he chhiatna thleng hian mi a thawng hle mai a. Engvanga he chhiatna hi thleng nge tih erawh chu nakinah chanchin kimchang zawk a awm theih hunah kan rawn la ti chhuak leh dawn nia. Tuna tan chuan kha mi chin zawng kha kan hriat theih chin leh kan hmuh theih chin chu a ni hrih e. Khawlbawm Resort Thenzawlah naupang leh puitling tan tui chenna a awm reng e. Nikum lam atang khan tui chenna kan han siam tan a, mahse misual kan tawng zeuh zeuh a, kan pool min khawih chhiat sak thul, kan bungrua kan banner te min tih chhiat sak thul, thla hnih khat vel chu kan khaih lak phah nghe nghe a. Mahse tunah chuan Pathian zarah tui chenna nuam tak a awm leh tawh e. Naupang tan chuan duhthusam a ni a. Puitling tan pawh a thuk ber lai hi thin zawn thleng vel chauh mah ni se, tui hleuh thiam lo tan phei chuan a tawk chiah a, hmeichhe tan phei chuan chen mai mai nan a nuam tawk chiah a ni. Hriat belh duh dang nei tan chuan phone number ah hian engkim a zawh chian thei a, a luh man chiah pek a ngai a, tui chen man a ni emaw a chhung awm man thil dang pek tur a awm tawh lo a ni. School hminga kan kal a nih phei chuan discount a awm tel a, Saturday ah erawh kan hawng lo va, phone number ah hian kan lo va be chiang dawn nia aw.